chang hian lungawi a har mang e. Harsatna leh buaina te hian nitin min hual thin a, tanpui tur reng awm lo ang hian thinlung a rum thin a. Lalpa beiseina erawh a nung reng thin. Ka tan Lalpa tha a ni, aw ka tan a tha a ni. Ka kawngte tluang i lang lo mahse, hei hi ka hre reng min enkawl thin. Min hmangaihtu a ni, kei ka tan hian Lalpa a tha a ni. Tih lo inziak hei hi rung dil hi eh rung pa a awm a eh hei rung pa rung dil a ni a hei khian a awm ve tawp mai a saw Saw lai sawn pakhat a awm. Saw lai sawn nia hei a thleng tep a. Rungdil hi Suangpuilawn ram chhung Aizawl lam atanga kal a Suangpuilawn thlen hma kilometre 20 vela hla awm a ni a. He dil hi a nu leh pa awmin a pa zawk hi a te zawk a. A tirah chuan lian ve tho mahse tum khat lai kum sawm chung kal ta vel khan dil hi sah a ni a. Chuta tang chuan ngai awh phah ta lovin tui hi a tling tam thei ta lo a ni an ti. He dil nu leh pa hi a inhnaih te a awmin An inkar hi meter 10 chuang awh chauh a ni awm e. An inkarah hian lamlian kawngpui a kal tlang ruah a ni. An sawi dan chuan he dil, Rungdil nu hi kum tir lam, March thla velah hian thi neiin a tui hi a sen vek thin a ni an ti a, dil mak danglam tak chu a ni ve hrim hrim mai. Pu Raldoliana kum 70 Suangpuilawna piang leh Seilian chuan Rungdil hming put chhan leh a behbawm hetiang hian a sawi a, Rungdil bul kawnah hian hmanlaiin mi pakhatin mangkhawng thang a kam a, varung hi a delh thei em em mai a, mahse rungdil huai lasi pawh a ni zawk mai thei e chuan mangkhawng hi kam tawh suh a ti a, mahse a kam lui zel a, a mumangah chuan a fanu kut a lo delh a, inah a han hawng a, a fanu chu a lo thi der mai a. Hei hi rungdil huai awm a ni tih an hriatna a ni an ti a ni. Helai dil bula varung an awh hnem em avang hian he dil hmingah hian rungdil an vuah ta niin a sawi a ni. Tun thleng hian huai nia sawi tur em em si loh, mihring au ang deuh deuh te, tawng bul bul ni awm thawm ri va hi zan lamah chuan a la tam thin a ni a ti bawk. He dil hi a mawi danglamin a hmunhma vel hi a nuam em em a. A bul vela kal hian kan dam sawng sawng a ni ber e. Tunah hian forest lam ten in sa in helai hmun hi a ual au tawh a, mi cheng an awm deuh reng ti ila kan sawi sual tam awm lo ve. Rungdil ah kan kal a, ka pu hi zawna pahnih khat lek kan zawn a, ka pu Suangpui Lawna piang leh Seilin i ni em? Aw ni e. Aw a ni le, hei helai Rungdil hi tihian hei forest in sak ni awm tak tak an hmu a kan chawlhna te pawh hi, hei hi forest enkawl nge a khawtlang nge yma le? Khi khilai mi khi chu forest in an sak a nia, helai thlang ami helam ami saw chu Umm tourism lampang an niin ka hria. Anih chuan a dil a tak rung dil taka hi ih eng enkawl nge forest chu nge yma nge? A kam vel hi chu forest in an tihfai thin a, yma pawh hian tihfai chang an nei a, mahse tunlai tak hi chuan forest kut ah a awm. A dil a tak hi forest in a inti ta em? Aw ti ta ve tho. Anih chuan a khawtlang leh a yma angin han thuna in nei lem lo tihna ami nge yma ta kha a ni tho? Aw yma ta a ni tho. A nih leh tunah khuan khu a tui khu awm put mai a, thal vaek char ah pawh ti hian a tam a, fur ah te hian a tam phah reng em le? tam phah e furah chuan rawn tam thin khawp mai mahse ih khi a chhak lamah khian kawng lai khian side atangin nikum khan tuihawk an rawn khalh lut nasa lutuk a. Kumin hianin enge an dawn ni? Nikumah kha chuan tam ngang mai. A nih chu. Tian lui chumi chu a luang lut han tih tur a awm chuang lo ni maw tha lah hian? Awm lo, lui fintu a awm lo reng reng, kawrin a fin miah lo. A nih leh tian sangha hi a awm nge a tian dil hian a awm ve tawp mai, engtin nge tunah hian nungcha awm te awm em han humhalh ang chi te? Filokia leh Nghamei dum kan tih ang leh a kep sen ang chi te, Mahkur te chung ho chu an la awm. Aw a nih chu a chung chu yma nge forest in enge khawtlang in nge eng nge humhalh? Yma in an humhalh a ni ber mai a mahse a mamawh chuan an man tho. Yma phalna deuh ang chu ni theuh ang a tiraw? An phalna chu in chuang lo mahni duh thu ka an man leh chawt thin. A nih chuan kan zuk man ve mai dawn mi aw. A ni laka pawh tiang khan a hming ka i hming ka lo zawt lo che tunge hming? Raldo Liana. Aw a nih chuan. A ni laka pawh i rungdil hi Hei rungdil ni sawlah sawn rungdil pa khan ting ka hriat na chin ka rawn kal ang khan saw saw enge rungdil pa anih na chhan enge rungdil hi hming put chhan te i hriam. A rungdil hian hming put chhan ber ni ang lang ta chu saw sawlai kawng kual laiah sawnin eh tun hma chuan tia tlang dung kawn ania eh mangkhawng pa pakhatin a kam a tah chuan a delh duh em em mai a varung hi delh feuh thin a. Mahse, huai a niang chu, chu chuanin kam tawh suh, i mangkhawng kam tawh suh a ti a. Mahse, a kam lui zel a, tah chuanin a fanu kut a lo delh ta a, naute kut a delh a. Tui maw kam tawh suh ti? Huai. E, huai. Lungdil huai an ti mai a, chu chuanin kam tawh lo turin a khap a. Mahse, a kam zel avang khan naute kut chu a lo delh ta a. Tichuan inah a hawng a, a fanu chu lo thi der a an ti a. Tichuanin chu chu Mangkhawng kam tupa chuanin huai a awm a ni tih a zuk hriat chhuah na nia maw? Chuan khamiah khan varung hi a delh duh em em mai chuvang chuan rung dil an ti a. Chumi chu hming put chhan chu ni ta ber a ni maw? A ni deuh ber mai aw. A ni leh enge rung dil pa saw enge Chuvang chuan rung dil pa kha awm an tih enge a tet avanga a nupa ti mai hi nge nih le? Nupa anga awm ti mai ang. Dil thiang a nia a te zawk hi a pa ah an vuah a. First officer in an enkawl khan an sah a hmanah khan a rei a la rei kum sawm chu kal liam tawh ang. Ngai a awh thei tawh lo nih chu. A tam ve thei tawh a lian thei tawh lo ni maw? A tihpui tak tak thei tawh lo a, yma pawh hian motor nen, balu nen, cement nen, rawra nen an han bei thin a, a tui chhuak an paih an tui laih chahna kha an tipui hlei thei tawh lo a. E a nih chuan sah chi ni miah lo hi pawh hi sah chi ni miah lo nih chuan tawh khaw lo ang tih hlawm. Dil sah reng reng chu ngai a aw leh thei lo ang tia upa hian. Chuvang chuanin khawi chet hi an rem ti tawh lo a ni. A nih chu, rung dil tih te chu i naupang te kan nih laiin zirlai te kan lo zir a, a hming put chhan tak kan han hre thei a, a lo Tun hma te chuan heng lai hi thil thek ngaw vek a nia maw? Hei keini pawn chung chu riah chilhin kan zuk sat thin a thil thek te hi. Tunah chuan hei kawng a kal a, a khawlai zo ta a. Khawlai ang vek a ni tawh a, mahse zanah chuan riva chu la tam khawp mai. E, a huai ang deuh chu la awm tihna a ni maw? A huai tih. Nangmah zanah riva tam i tia, helai i awm thin ve nge? Awm ziah. Eng ei tih helai ah? Ka riak saw forest nursery zau deuh saw ka enkawl a. E, a nih chu a, a huai deuh ang. Han hmuh theih si loh thawm. Thawm ang deuh deuh maw tiang thawm chu tam mai. Tam tak chu ni se kan riak ngam dawn lo ni maw tiraw. Riak tun chu hulum tawh a. Tawng bul bul ni awm tak maw ka tiang chi kha tam mai. A nih chu a. Tunah khuan thawm chu la tam tho. A nih chu a nih chu a rung dil hei kan rawn kal a ih a history nang ai hre thui kha chu an awm chuang lo ang a hming put chhan velah khan tiraw. Awm chuang lo. A nih chu a. Kum sawmsarih kan ni tawh a. E, tunah kum sawmsarih nia. Kum sawmriat vel hi kan khua pawh khian an ni mai maw pa khi. La dam rei ho khi. A nih chu a. Helai lo awm rem chang hlak a hlo a lawm awm hle mai kan lawm lutuk e. Pan tur nge ni? Hei lam her lamah kan kal dawn. A ni che. Chuang deuh in in kal dawn em? Awle, kan kal ang e. Kan chu chhuk thla chhin dawn a ni. E a zau reuh khawp mai a hei. Kal kual chhin ang. Hei hi an ko lei laih hian nikum khan ih a ti nge chiau a ti tam em em a chuvang chuan hetah chhak deuh thleng helai vel thleng hi chim a ni an ti a ni. Tunah chuan hei thal kumin hi thal a na hle mai a chuti chung chuan he hei nungcha an tam mai hei. Rung dil nuam khawp mai hei a boruak a nuam si a dai nuam khawp mai hei a chhak vel hi ngaw phelh nuam em em mai a ni a forest enkawl a ni maw hi a ni maithei ka lo zawt chiah lova umm a nuam em em mai hei mahse tui chen hi ka chak ngai lova ka cheng lo ang umm hei. Eng lui mah chumi kawr chuan a pawh a tui a rawn lut tih awm si lo. Mahse, tian tui hi tha em em a ni. Sangha te an dah a, tiang chuan hei an enkawl a ni. Vawiin ni 11 May, sang ni 23 hian hei rung dil ah kan kal a, nuam khawp mai. Tian kan zin veih vahna ah helai kan tawng nawlh mai a. Umm tunah chuan Suangpuilawn kan pan chho ang a, chuta tang chuan lam herah kan kal leh tawh dawn a ni.